Tunjuma Rawngbawlna Chanchin kan ngai thak tur chu Sophia le khabudu berti Bulgaria rama Sophia Chanchin ani Sophia chu kumni mi film khur le shiata nei no pang Bulgaria rama cheng ani a anu le pa de chuan sa khwana lam an ngai saklo awangin ina pathian Chanchin a hrengai lawa ma se anu le pa de chuan Bulgaria khopui Sophia a 7-day Adventist kindergarten Chanchin an lo shia a Sophia chu da kalturin an ti a Sophia chuan kindergarten a zingtin Bible thon thu an soi chu ngai nom ati hle a angai thak chin te chu aril ruwa ada a chung thon thu te chu avonga Sophia chu kumthum ani hnuwa Bible thon thu shang te in som dan chu a she thiam chawa nikhat chu zirtir tu chuan Samson a thon thu asoya Philistine miswal te chuan Samsona an mana lungina an khungti asoya Sophia chuan o Philistine te Goliatha kha Philistine mi ani ati a asoi chu adikani Samsona man tu Philistine te chu annuwa lal solale Davida huna Goliatha lo chuan nam anni Sophia thilsha thiam dan chu azirtir tu chuan mak ati hle a Sophia chu no pangdang dai tak ani ve reng nikhat chu Sophia nu chuan Sophia in 7-day Adventist Sabbath School no pang zirlai bu a en lai thalak a mu chu azirtir tu hne na athona chu tiang le khabu chu an chung ko hne na apek om a she si lawa zirtir tu in a han mu chuan mak ati hle a khoi mun a changin nge I mu ti in zirtir tu chuan azota anua chuan shopping center a mi pakhatin Sophia hne na le khabu chu apeti an shazuya Sophia chuan Sabbath School zirlai bu chu adu hle a ama ero chu ale khabudu ber ero chu kindergarten a an zirtir tu nu in apek children Bible kha ani chu Bible chu ina a hona nitin a chunga lem moi tak te chu a enchin apek a keulai te chuan kindergarten a Bible thon thu alo sha to te chu a she thar le a nikhat chu zirtir tu in Sophia chuan Bible dang Bible sente pakhat akeng chu a hmu a nilengin a kenga atopa chuan zirtir tu chuan enga tinge Bible hi iken kwal reng ti in azota Sophia chuan hele khabu hi kangai na ani ti in achanga ina kan kol velawa tuna chuan kapi hne na ka kala chul do na le khabu chu kamangcha angai don ta ati a zirtir tu chuan mak ati hle maya Sophia chuan children Bible chu angai na hle ti a she a Bible te asen chu horop sina ziak ani a tin children Bible angin le moi tak a chuang velaw ma se heminia ero chuan Sophia chuan Bible sen chu ngai nat atum ta a chu ta chang chuan Bible sen chu angai na ta hle a thla phal to lo Sophia in chu nuhera kindergarten a chwa sandonin zirtir tu chuan Bible sente chu thilpek atan ape a Sophia chu alom hle a ina a hona cholkar to pa api ina akeng ta zela azirtir tu Maria chuan Sophia alo chanlen chau zel dan tur chu mu ka chak ani pathianen in leichin na thuk tak aneya zing in khom kan nei na a chuan khopui tan le kindergarten chunga thingkung tan te atong traya Uarter tholom chen khat hian colorful hope kindergarten a an in lua hlo achangin ma ni saknge ina an in son lu theinan achan pui don ani chuta no pangkal te zinga achan ve aya tamzok chu 7-day Adventist Caution member chungkwa achang an nilo mi chen khat chuan pathian an ring lawa Bulgaria rama mi te thinlung khoi danglam thei kho project tan phaltaka ipek awangin kan lome khati zong kha tunjuma Rawngbawlna Chanchin kan ngai thak thei chu ani ngai thatu zong te lelpan malsom vek cheu ro se amen